he ka channel hi min lo like ka min lo subscribe sak turin ka ngen chewa ka channel thon thu huanga hian mizo thon thu la si pasal tha love story te thrang te chi hrang hrang ba ka no pang thon thu chi hrang hrang i namdang no pang thon thu ang te tam theng be ron ti chua ka tum don ani lome ramhuai thinlanga kan cher zo tak chia khan lian du la thlam kha mu si lo kha nan ron soi shop ti kha kan ngai tha zo chowa tuna kan ron chhun zom le don ani lian du la chuan mak ati hle ni hun enga mati hnu chuan alo waw lama silai ri khok rai rai a han hria e ke holan sa ka pani chu engsa tak tak ka pangmo ati ril ru nau nawa ke hol chuan zawng chal a ron ka pa abun te an lipa asa te chu an chana a then an chhuma asa then chu an re boka an hlim dun hle ni alu chu thlam kota chuakin lian du la chuan an waw lama apaya upain lowa zawng lu ro om an du lo kha atia ke hol chuan e heu pulian dul zawng lu khoi payelo a thok ke du sin alo tia lian du la chuan a ho mai mai no pang chiang nga lo kha asa kan chhum trawlom atia an nui dun hok khoka tuk thuan ei kham chuan hlo an thlowa ni lenga an pahnia an han thlo chuan an thlo zau hle ni ninga vel hnu chuan pulian dul a lo po an thlo zo ta der maya ke hola chuan pulian dul ibu te chuan tha hle mai ka le chu kalowa kan riak beng chu tiro atia lian du la chuan e ke hol i lo ba chuan riak tu ke a kan thlo zo vekang chu atia anui hok khoka ti te zan riam hmea ka wawa chak ai khu i zuk khor te ang thlang dewa khuan lilian ve tak oma nga hra po kak chhun rual rual an tam te sin han man thei ila chu an sa tui ngotang atia ke hola chuan aman dan chu a om mayang chung sangha ho puk chu an thaem sangha ti chu puka khal lua ru thut som sa a hno hmia mai tur lom hun engemaw hnuah chuan chu sangha puk hnohna ru chu han la chhuakila sangha ru rui chu an lo lang no no mai don lawm atia lian du la chuan chu teng chuan i ti to reng reng em ni tin a han zawta ke hol chuan ti thin to e local ro chu li sangha tam na chu zuk enang i wawa ngai hi khu la thlai la kan vosomanga sangha puka kan hno lutanga sangha puka kan hno lutanga re vak lova ru chu kan han la chhuak anga sangha chuan rui treuh mayang atia lian du la chuan ke hol ati dan ka thiam ve hau lo ania iti ti in tiang che kalo pui zelang che atia lian du la waw lui lam chu an pan chuk ta a lui bul loka ngai hi ru chu akor an la ta teuwa an ru chu an tela lui mong lama pulian du la li soina lam chu an pan thata a ke hol le lian du la ten chu li lian deuh an han thlen chuan ke hol a chuan li chu a han bi vela nga hra nga tun rual an lo tam hle mai taka chu li pui chuan han en chianga tui ron luan lu na bul chu sangha puk alo nia puk korong chu a zau hmel hle maya ke hol a chuan e sangha chun tam takani hi tiro kan ngai hi ru hi vosom phot te ang atia thin tuai ban puam tia vel len ru chu an vo pop pop maya ru chu an vo chip ta chuta changel hna tam deuh an la ke hol a chuan pulian dul hei ru hi puka kan hno lutanga changel hna in kan hno tlat don nia atia ti chuan nga hi ru vo dip sa chu sangha puka chuan an han hno luta chuta puk kwa chu changel hna in an hno ta tlata hun enga botni ti hnu chuan changel hna le an ru te chu an la chhuak le ta reilo te a sangha rui an ron lang tan ta lian du la le ke hol a chuan an lo man zela an hlim dun khop maya sangha an man hnem to viau tia chuan chu li puya chuan palian tak mai dum ren run hi a ron lor zo maya pulian du la chu au thot maya a thinlanga ni atia ke hol a chuan a han en ve chuan a lo pil le man to sia ma se apil na hnu chu a phul bul maya ke hol a chuan
pulian dul thinlangai ti lo aron tia lian dula chuan ni emole aron lor zowa kalo mu chiang alom a thin te la chu alang hung maya ti te ho chho te ang ka du lo top mai atia ke hola chuan dule thinlanga te chu helipu e hen lo cheng ve mai se di mai lom sanga la an la rui don chu mai sia atia lian dula chuan hei ipte pui khat vel zet om chu kan man to lom ti te sanga hi akila thlam lama chawang atia ke hola chuan pulian dula chu han ena a hlau deuh ni na hret tlat maya ani I chawang hmiang atia sangha te chun aka an chho tur an han kal hi ke hola chu a hmasa a hnungah chuan lian dula chu kala an han kal tur che chu kut lian tak hian lian dula pon verah chuan ron doma lipuya chuan a pot lut bor maya pulian dula chu a tre thot maya ke holan a han en chuan lian dula chuan lipui chu alo hleuh par para ke hol chuan enga tige pulian dula ron tia lian dula chuan enge monin kapuan vena ron doma ne emin lipui a hen min pot lut thuai maya thinlang ro kha niang atia ke hol chuan thinlanga hian ati du da riau mai cha ngoi takro kala kap le dumange tiro thlam lama chawang atia thlam lam pan chuan an chhota a thlam an han thlen chuan an sangha ban then chu an chhuma adang chu a repna te siamin an repa an man hnem nika atuk lam chuan in lama hon an rota sangha po repila kanin semdon nia an tia an hlim dun hle ni zanri an han pe meu hi chuan ni po atlato zanri ei an rota sangha me in po takin zanri an eya chote nei kham chuan an vaibel te tanin an han zu khulhat hlata enge mo soin an ti duna zan te lo rei chuan mut an rota zan lai vel chuan an thuka mei po a thi thiap to an mutui hle ni turani an nar ka chuta an rialna thlam chu hne ema soi ang mei hian a ronin soi ta lop maya an har dun hlol maya lian dula chuan eheu ka thlam chu tunge ron soi le atia a hoi phok hru maya ke hola chuan pulian dul enga vak ma ngai su thinlanga kha niang a soi pei mei me a pe chen lo soi vel mei te se tiro muro muthil san de ang atia a puan in lukhup le ta daya lian dula po chuan ke hola ma in hlau lova enga nge ka hlo bik pakang atia in lukhup ve ta hnia pon lam thlam kom chaka chuan tu emo hi a phun bula lo mong lama akal ta ni ngei turani lo mong lama phun thabul bul thom an hria atu khwa var vele chuan in lama hong turin an in siama sangha po alo rep thaviawa an in sema chungte ho nen tuk thuan a hme man an du awangin zi takan hong ta ni an chungte nen sangha hme in tuk thuan po por takin an ei ho ta ni atuk lam chuan lian dula le ke hola chu ke hola lo lama riak turin an chuak ve thunga ke hola chuan lian dula chu ninga zet hlo awa thlo pui kha ania ninga lai chu ke hola tha abarul turin lian dula chu ke hola lowa ari ave ngai don ta ni ke hola lo chu lo thafu maya a thlam po lo lianin a lo nuam hle a an hanin nga fel hnu chuan hlo chun han thlo tan ta ni le ngan han tho chuan an thlo zau dun hle ni tlai lam chuan ke hola vaulia chuan tui choi pa in an zuk in buala ai te an khor ngala mai an bai a thlaka an ti ni ti chuan mau uma tui choi pa in thlam lama an chhota a rong ten han bola mai an baya chak ai ten thlaka zanria turan peya zanrian han ei meu chuan ni po alo tlato a zanri ei kham chuan an han thumuanga veibel ten han zuhlat hlata chhun lama hlo an thlo ha boka an muvata zan lai vel chuan lian dula chu lo hara zan thleng chuan thlam bang te chu ron en tlang phuara ril ru chuan eheu thlaba han eng om vele atia thlam chhak lama chuan thawm engemaw awmin a hria a thlam bang ong kar atang chuan a han bia palian tak mai dingzun hi a han hmua a han en chian chuan a lam chu a ron hoia thlam bang onga a bihna lai chu a ron en ve kur maya ami te chu tung ka khrut maya lian dula chuan a hmel chu rap oma ti hle maya chuta lian dula bihna lai bang ong chu
nel tlangin a rawn deng dot mai a lian dul a chu a phun a sa hle ni ke hawl a pawh lo har ve zawk mai a lian dul a thlam bang bula a lo kun kut chu a rawn hmu a pulian dul enge ni a rawn ti a lian dul a chuan khi thlam chhaka khi palian pui me ding zut mai thlam hi nel tlangin a rawn vom a lo ma le a ti a ke hawl a chuan thlam bang awng atang chuan a han bih ve a khi pulian dul thinlanga nih khi lawngawi reng rawh kan kap ange a ti a si lai la thlam kawngkhar chu dim te a hawng a pawnah an chhuak a mahse engmah hmuh tur a lo awm si lo ke hawl a chuan a han en kual thin engmah hmuh tur a awm si lo thlamah lo lut leiin ekhai pulian dul engmah hmuh tur a awm lo an ti chiah chu an rian a thlam chu a rawn sawi talop mai a a tlu dawn emaw tih turin a rawn sawi a ke hawl leh lian dul a chu an au ṭe teng tung mai a ke hawl a chuan tungei nih ka thlam sawi tawh su ka kap ang che a ti tuar tur mai a thlam chu a sawi hne bawk a niang rap chunga thing in hak te chu a tla pheng phung mai a engemaw ti hnu chuan thlam in sawi pawh a reh ta a meite an han chem eng a ke hawl leh lian dul a chu an in en a an hawi hel hawl mai a ni pawn an va chhuak a thlam kum chhakah chuan hniak lian pui pui an hmu thluah mai a an han en duna ke hawl a chuan a ke phah hniak chu a len hi hle thlam a han sawi pawh kha sawi na awm reng ani hi pulian dul hi thian pathin langa a nih ngei dawn hi a ngai hle che niang ka lo thleng a rawn um zui che nia a ti a a nui kuk kuk a lian dul a chuan ke hawl fiam thun an hmang te su ka hlau viau ania a lianin a chak si a chu lo ah kan ngei tuah te hi a hre thei ro leh nghal a mi a han thut te chu a rit si a thawk pawh thawk that hlei thei lo sin ala thut ve lo che a han thut ve che se i che lo hle ang a ti a ke hawl a chu nui kuk kuk a ke chu min thut ve duh lovang nang thut che kha chu a nuam a ti a ke chu min thut ve duh pawh ka ring lo a ti lai chuan ring em em in ke hawl nang pawh kha ka thut ve hrat mai tur che sin a rawn ti ta mai a ke hawl a chuan a si lai chu a thinlang mi rawn thut ve la ka lo kap dur mai ang che thlamah hian lo lut te a han ti a thinlanga chu phun nuah nuah chungin lawmawng lama pan ta chhur chhur a ke hawl ila hria ang a ti a phun thla nuah nuah atuk chuan lian dul a leh ke hawl a chuan ni lengin hlo an thlo dun leh a an thlo zau hle ani ke hawl chuan pulian dul hetianga zau ni tin kan thawh chuan kan lo hi ninga vel chuan kan thawh zawh mai dawn hi a ti a a nui kuk kuk a lian dul a chuan ni e han tang viau phawtila a ti a zanriah te nei kham chuan an han thu a vei bel te petin an ti ti duna lian dul a chuan ke hawl nang chu thinlanga hian a hlau deuh tlat che a hriatna ka nei ani nanglah hian in hlau lo nasa mai si a ti a ke hawl chuan hlau nang thinlanga tiang mai mai te kan hloin a ti a engemaw sawin rei fe an ti ti hnu chuan an mut a ke hawl a lo piah tlanga tang chuan palian tawk tak tih hriat reng reng hian hui ha a rawn ti ruah ruah mai a ke hawl a lo piah fe mual atang chuan hui ha tin a rawn chhawn rai rai a lian dul a chu a han in beng kang a han ngai thla chiang a ke hawl a lo piah tlang atang chuan ring takin hui ha a rawn ti leh a ral khata lo chhawn tu chu a rawn hmai kuar a ke hawl a lo lu lawkah chuan hei ha a rawn ti ta mai a lian dul a chuan ke hawl thote chu au chui hran a nge a ti a ke hawl a chuan eng au maw ka lo mu hil seka engmah ka hre hlei nem a ti lai chuan a lo mawng atang chuan ring deuh mai in a rawn ti ta mai a lo chhak lam lo lu atang chuan a rawn ti ve a chutah an awmna thlam chu a ngheng ta luai luai mai a ke hawl a chuan in va han awm ve aw a ti a me han chem eng a heti lai pawh hian thlam chu a la ngheng luai luai ranga ke hawl a chuan a silai a chuh lawk a pawnah an tlan chhuak a thlam chu palian deuh pahnih hian an lo sawi chu a va hmu a palian zawk chu a silai chuan an kap dur mai a a tlua a tal hun hun mai a thian pa chuan a pawm lawk a lawmawng lamah a thawh thlak pui ta a de zuai zuai mai a
ke hol chuan khati kha ni mai lom atia lian dula chuan ke hol engei ko aron tia ke hol chuan I thian pathin langa mole atia lian dula chuan ke hol thin langa hi I thian pa han ti le vai te aron ti vin hlura ke hol chuan nui ku ku ka enge moi thian pa han ti te huat viawa ati supa thlama aron luta tiro lu mu le tong an local le to lovang atia lian dula chuan ke hol an local don to lo ti isher rokem ni atia ke hol chu phun no an mu hil don swar tia chuan thlam chu a ngeng le ta der maya lian dula chuan chu kan thlam aron soi le ta khonge ke man ka ba en ve nge atia a chempui nen abatlan chuaka pacher tak sang thik thiak hian an riat a thlam chu a lo soi hi lo nia lian dula chuan e khai nang pa chu I va cher thik thiak ve tlan ro ka sa ma che hian a han ti chu pa chu lo mong lama atlan che thlata zawa lian dula chu nui hok hoka a van cher vele atia adui le hok hok thina ke hol chuan pulian dul nui lo khan lo lut la ron mu le ro aron tia lian dula chu thlama lo luta ke hol khapa khamu ve la chu inu ya za ve khopang a cher thei te nia aron tia an mut na te siamin amu ve ta hemi hnu hi chuan thawm dang an hreta lo zinga thovin rong te an han bola ke hol a chuan pulian dul voin lam chuan kalo pawh kan thlo zo thei to mai anga han tia lian dula chuan chuti chu nak tuk lam chu kholama kan hong thei don ani chu zani chu chakai kan han chhit don em niang atia ke hol chuan ipe em ni ipe chuan chakai chu chhitila atia tuk thuan an han ei kham chuan ni lengin hlo an thlowa ni tla turin suk chen vel ani in an banga ke hola vaw luya chakai chhit tur chuan an thok chhuak ta luya chuan aibu an chia thlazung zunga lui chu thui fen han chuk zo chuan khwa pawh lo thim tep to a mau mei cher tur an han siama chakai an chhitna tur chuan meiten han chem hluah mai a khwa nga thim pa in veibel te an zu tal tala hun engemawti hnu chuan khwa pawh lo thim ta viawa van lam an han thlira arsi te pon lo lang phar to a arsi som vel alan hun chuan huna chakai chu kan chhitran don nia an tia an han thule wangwanga lian dula chuan van lam an ena arsi chu han chiara ke hol khi arsi chu som vel chu alang to lom han thlir ve ma te tin van lam chu han thlir le chu a train samaya an thutna chung zon thingzara chuan palian takhi a lo thurun maya lian dula chu lo mel kul maya ke hola chu a han dak chho ve chu eheu avalian ve khonge ka chem tum kha a han ti chu pa chu bo ta dei maya eheu khonge om tak an tia mak an ti hle ni lian dula chuan thin langa khan ni tlerin ka hria atia ke hol chuan a len dana khan ani nge yang ma se a om to lo hi tlan chian yang tiro pulian dul mei cher kha han dat kaila chakai chu chhitran tong le atia mei cher te chin chakai chuan chhitran ta ai chu pulian dul an lakenga ke hol chuan mei cher king chakai a chhita an man hnem chho viau maya an ai po a por viau to maya lian dula chuan mei cher tel ni le ai akinga a bor hle maya chuti lain a hnung loka chuan tuin emaw ronzui tu om tlakin a hria a thole huam thina a han en la in tu ma hmu si lo ma se thawm chu om rengin a hre sia thilrim thang deuh hul te a hre thina a hma ke hola chuan mei cher chin chakai a en chho zela a chang chuan mei eng chu ke hola chuan a hlia a thimin lungnal te rapa a tlulek lek thina a hnung loka zui tu a om reng bawk nen a hlau te deuh nge ni ke hol khawimo chakai ka lo chhit ve chin tiang kha ai ple mei cher hi lopu ve te a han tia ke hol chuan ni kha mei cher tia a han pe che chu an mei cher chu tuia le hlum ang mein a thi ta mia meya an bul vel chu a ri ta sung maya ke hol chuan eheu pulian dul I thian pathin langa lo thok le nianga han ti chu lian dula chu a lo treuna samaya ke hol thin langa chu ka thian pa ni lo ve o aron tia
chulai tak chu engemawni hian lian dula chu a rawn pawm kang thut mai a ṭen a sa mai a ke hawl hei tuin emawni min pawm kang ania a ti a ke hawl chuan lian dula kawngah a va kaw a chu thil lian dula pawm kang tu chu a bo leh ta hmiah mai a ke hawl a chuan tirawh pu lian dul haw tawh mai ang chakai pawh kan man tam tawh lawm le mi han chem la a buai thlak si a thim thamah hian hawng mai ang hma kan hruai ange a ti a an in zui hawng ta a thlam an han thlen chuan meite an han chem enga thlama an puan thuah te chu a lo in phelh kawi nuai mai a ke hawl chuan kan puan thuah te chu a va han darh nasa dei nuai ve le thian pathin langa a lo che anih hi a ti a lian dula chuan rum takin ke hawl chu a rawn mel a thian pathin langa a rawn ti a ke hawl a chu nui a chu thum an siama zanriah pawh an la ei lova chaw a han hmin chuan chakai an han chhum leh teuh a lo hmin chuan zanriah pawh puar takin an ei ta a mutna te siamin mutzai an rel ta a zanlai vel chuan lian dula chu a lo harh zawk mai a thlam leika chu ri thiap thiapin a hria a chutah thlam kawngkhar chu rawn in hawng a thinlanga a rawn lut ta lian dula chuan au a tum chu thinlanga chuan rang zetin a rawn thut ta mai a han au nge nawm hek lo a thawk pawh a thaw tha thei lova a che thei bawk si lo a ri tiah tiah mai a thawmah ke hawl a lo har a pulian dula chunga thinlanga lo thu dum run mai a han hmuh chuan a lukham bula a chempui chu a la lawk a thinlanga pulian dula chunga thu chu a han sat pup mai a chu vele thinlanga chu thlam kawngkhar lamah a tlan phei a lian dula la a rawn tawng chhuak ngal ke hawl i va rawn che har ve a rawn ti vin tuk mai a ke hawl a chuan i thawm ka hriat vele ka rawn har a ka rawn sah pawp kha min au harh ta che a ti a lian dula chuan engtinge ka au thei ang che min thut bet tlata au chu soilo a thawk pawh ka thaw thei lo ani ber a lawm a ti a ke hawl chuan ni maw kan thianpa kha a lian nel nul em bawk ani nang chu i van nei a thian lian pui han thut tu i nei a keila chu min thut ve duh si lova i thianpa hian a ngai viau che niang lui a la khan an pawm kang vel che a ti a an nui kuk kuk a lian dula chuan thin rim takin ke hawl chu tin fiam thu thaw su aw thinlanga kha a hlo pawh ka hlau deuh ro ania a ti a ke hawl chuan hlau duh vak su a tih theih tawk chu han thut che leh han pawm kan vel che kha ani mai a tirawh lum mu leang a lo kal tawh lovang kan sah pawp kha a ti a an mu leh ta a khua han var chuan an han thawba lian dula chuan ke hawl i lo pawh kan thlo zo ta bawk a kan jing hawn dawn em ni ang a han ti a ke hawl chuan pulian dul khutah ka vau lui kam khamah khuan puk lian deuh a awm a izuk en chiang ti ang thinlanga hian a awm nan te a lo hmang a nge izuk enila thinlanga lo awm thin ani chuan zuk suah sam che vek te ang nang i lo lamah i kal angai leh dawn tawh si a mahnia lova ka ria ve hunah thinlang hian mi rawn ti buai ve fo thei a kan zuk en dawn nia tirawh rawng te bawl phat ang chakai la kan langah si a kan chhum leh teuh dawn nia a ti a rawng te chuan han bawl leh ta a tuk thuan ten han ei kham chuan veibel ten han zuah ke hawl a vau lui lam chu an pan chhuk ta a ke hawl a vau lui chhak lam khamah chuan an lawn chho ta a silai an keng ve ve a khamlah chu a chheng che hle leh nghal a eng tin tin emaw an ban kai chho zel a puk lian pui an lut ta hlol mai a puk chhung chu a lo zau nasa mai a saruh a lo awm rem rum mai bawk a ke hawl a chuan heu saruh a va tam ve eng ruh te nge niang hle a then te hi chu a lian hle mai leh nghal a then hi chu mihring ngal ruh te pawh an awm ani hi le a tih lai chuan lian dul chuan puk kil lam chu mi khap lek lovin a lo en a puk tawp lamah chuan thil vir kual mek mep hi a awm a meikhu a lo zam chhuak chiai chei a chutah a ri dum a palian tak lu hi a rawn lawr zawng mai a lian dul a chu ṭe thawt mai a thinlanga ni a ti a ke hawl chuan puk kil lam chu han en ve vat a phedeuh zawh chu a rawn hmu hman ve a meikhu zam chiai chiai pawh chu a lo awm a heu helai hian thinlanga chu a lo awm ani maw a ti a puk kil lam chu a va pan a a lo kahul mai a mei a lo ni a ke hawl chuan khai hei puk chu a lo
ko hul alom le ti te pulian dul I han lut teng thinlanga chu kan hmu chuan ka dum dum mai tur atia puk koronga chuan awak lut tamaya lian dula chuan hlau deuh ma se ke hola chu azui lut ve ta puk chung lungbang te chu atle hlur maya lungnal tak tak atama rin ain film khurangaya lian dula chuan ke hol kan valut thuk to ve engma po kan hmu si lova tiro le le to mayang atia ma se ke hol chuan pulian dul kan lut to ta sas boka a top thengang a ti tlat maya an han lut zel chu puk chu alo var zau ta huau maya puk lian dewa an lut chuak ta hlol maya alo eng ut mai le ngala mak tian han hoi kwal chuan puk kila chuan pacher thei thoi hi alo dinga pangang lian tak tak hi alo hum tun maya chu apangang hum chuan ke hola le lian dula chu aron vom ta mai an honga te an oma te aron bei thop thop maya ke hola le lian dula te chu pangang hlau chi tak mai an lo ni sia an tre teng tung maya an ngonga mi le an oma pangang han bet te la chu an lianin an tal ngol ngol mai bok bok nen an kutin phia thlak an tuma pangang te la chu an bet khet fu mai le ngala chuta tre teng tung chungin puk chu an tlan chhuah san ta an hnung lama chuan palian tak ni tur hi anui huaw wo maya an thlam lama ke hola le lian dula chu an tlan che ho ta ni thlam an han thlen chuan an han in en vela an taksa pangang lo be na te chu alo val hi hel alo val hel hul maya a sen deuh tul boka an hlau dun hle ni in lama hon an rota an in siam sok soka in lama an hom ta ni an hon konga ke hola chuan zawng chal akapa asa te chanin an in sema sa an honawam chuan an hlim dun le ta viawa nupui fanau te nena sahme tur zawng sa an hon ve ve ni hun le ni te lo ral zela bu seng alo hun don ta a lian dula chuan a bu te han ena alom hle maya hop khop zong ka thar don hi atia pasuar te han siama zan khachu zan lai vela a thlam kota chuan thil engemaw rideuh hlow hlow awmin a hria a thowa thlam atanga an chuak chuan a fasuar siamna hnuaiah chuan palian tak mai lam hlow hlow hi va hmu a maktia en reng lai chuan chu palian tak lam hlow hlow chuan pulian dula chu ron ena lo lam ve ta che lian dul a ron ti tamaya thinlanga lo ni in lian dula chu thlam chunga a tek lut rang hle ni a silai chuwa thinlanga chuan a ron au zuia lian dul isilai kha apuak thei chuang lowang ka thut le hrap mai tur chenia a ron tia lian dula chuan a ril ruin ka silai chu puak thei lo don tak tak emawni le a ti ril ruwa pawn atang chuan thinlanga chuan puak thei lo tak take a ron tia lian dula chuan he paro hi ka ngai tuana te hi a hre thei zel rawa atia hre thei zele lian dul a ron ti le mai lian dula chuan engma ngai to to lowang a hre zel thawa a ti ril ruwa thinlanga chuan engma ngai to lo mai ro ka hre le zel tho atia lo mong lama akal thata chhur chhura thlamawng atang chuan lian dula chuan a zuk bia thinlanga han kal liam mai ta chu a thaw huai mai ani kha thleng kha han ni le phot ro se